Vawiin hi August ni kua kum 2025 inrinni a ni a. Vawiin ni hian Mizorama lirthei hrang hrang enkawltu pawl 24 lai mai aiawh te chuan Sairang to Kolasib inkar kawng dinhmun an tlawh a. Tichuan, Aizawl atangin hruaitu eng emaw zat kalin Kolasib atang pawhin lirthei enkawltu pawl hruaitu eng emaw zat an kal bawk a ni. Tichuan, kan hmuh ang hian Kolasib to Sairang inkar kawng siam mek te hi an chhe vek lem lo va, kan sawi fo thin tawh angin Kawnpui tu Sairang inkar kawng kawng chhe zual lai bik a hi kilometer hnih pawh tling lo a ni kan tih tawh kha. Tuna kan thlir lai mek pawh hi ti hian sawi fiah ngai lovin kan hmu fiah mai awm e. Tichuan, Thingdawl leh Kawnpui inkarah hian lirthei tangkhang engemaw zat an awm a, kan hriat theih chinah Vairengte tu Kawnpui inkarah hian lirthei kawngpui chhiatna avanga kawng siamna tura lirthei enkawltutena tlan chawlh an puan avang hian 130 vel an awm a. Bairabi tu Kolasib inkarah hian lirthei hi 20 vel bawr an awm niin kan hre bawk a ni. Tuna kan hmuh leh kan thlir ho mek ang hian kan kawngpui te chu a chhe vek lo tih chu sawi nawn fo ngai lovin kan hre vek awm e. Chutih rual chuan kawngpui tha leh tlo kan neih theihna atana lirthei enkawltu tena August nili atanga ni kua 2025 ni ruk chhung tlan chawlh an puan avangin lirthei tangkhang tam tak te hi awm mah sela. Thuneitu sang zawk ten August ni sarih atangin lirthei tangkhang te hi engemaw zat chhuah mah se chhuah vek sen theih a la ni rih lo avangin lirthei tangkhang te hi za chuang fe an lawm a ni tih erawh hre tlang ta ila a tha awm e. Hei kan hmuh ang hian Mizoram sawrkar PWD te leh NHIDCL hnuaia contractor te hian theipa tawp chhuahin hma an la a, tichuan kawng chhia te pawh an siam a, vawiin nia a hmuna tlawh mek a nih lai pawh hian khawl engemaw zatin hna an thawk a. Zoram mipui leh lirthei eizawngtute tan pawh malsawmna tam tak a ni hial awm e. Kan hmuang hian kawng chhak lamah kawng min thar te a lo awm ve leh thin a, hei erawh chuan harsatna tam tak a thlen ta a ni. Vawiin ni hian ruah su lovin khua a tha hlauh mai a, motor te tan pawh tlan a nuam viau mai. NHIDCL lam leh Mizoram PWD pawhin thei patawp chhuahin hma an la bawk a, tlan pawh a nuam rih viau mai. Amaherawhchu kawng chhak leh kawng thlanga tuihawk daltu a tling put erawh hi chu tih danglam deuh an ngaih hmel a. Ruah han su leh sela eng dinhmun nge kan nih ang tih erawh chu kan hrethiam maiin a rinawm. Khawl hnathawktute hi kawng dung khat pawh kan hmuh tur a awm a. Tunah chuan kan kawngpui dinhmun te thlir pahin Mizorama lirthei enkawltu pawl hrang hrang 24 te aiawh PR chhiarin i lo ngaithla hlang ang u. Lirthei a eizawng pawl hrang hrang te hian kawng siam mek dinhmun te an thlir zawh hnu hian press release hetiang hian an siam a ni. Lirthei a eizawng pawl hrang hrang te Joint Committee pawl 24 te chuan an hnuaia kan kawngpui te harsatna kan tawh chungchangah Emergency Committee kan nei tawh a, sawrkar hmalakna te a hmunah ngei vawi engemaw zat enin Kan eizawnna kawngte tlan nuam taka sawrkharin a siam ngei theihna turin sawrkar thawhpui pahin chak zawka hmalak a nih theih nan hma kan la a. Ni 22 July 2025 khan RD Conference Hall-ah Emergency Meeting neiin ni 23 atanga ni 30 July 2025 chhung ngei hian National Highway Number 306/06 Sairang to Vairengte, National Highway Number 108 Sairang to Langkaih. National Highway Number 6 Kolasib to Bairabi kawng te hi lirthei rit phura tlan ngamna tawk a siam turin sawrkhar kan ngen a, press release hial kan siam tawh a. Ni 28 July 2025 khan heng highway hrang hrang te hi keini pawl hrang hrang te chuan a hmunah kan en ho bawk a ni. Kan hmuh dan pawh hi kan sawrkar hotute hnenah pawh thlen a ni a. Amaherawh chu he mi chhung pawh hian a then chu han tlan ngamna tawk chu awm mah se, thenkhat laia hmalakna erawh chu duhthu a sam lo hle. Ni 31 July 2025 ni nga ni khan Mizoram Truck Drivers Association Office-a lirthei eizawngtu pawl hrang hrang Joint Committee Emergency meeting chuan ngun takin a thlir a, kan lirthei tlan vel ten hnathawhna an tibuai a ni a, an sawi tlat avangin thawl zawk leh chak zawka hna an thawh theih nan hreh tak chung leh Zoram mipuite mai bakah lirthei zawngte tawrhna tur ni mah se, nili atanga dikua August 2025 chhung hian kawng siamna hun atan tlan chawlh kan puang kha a ni a. Kawng siam hna chak taka an thawh theih nan he ruahmanna hi siam kan ni tih hi Mizoram mipuiten min hriat chak a, phunawi hauh lova min thlawp tlat na te avangin lawmthu kan sawi nawn leh duh a ni. Kan hmalak zelna tur pawh Mizoram hmasawnna tur a ni tih hria a, min thlawp tlat zel turin kan sawm bawk che u a ni. An kawng siam te hi keini lirthei eizawng pawl hrang hrang Joint Committee te chuan kan thirin a thei anga tam kan tlawh a, kan beisei angin hnathawk an tam lovin hmalakna te kan duh khawp lo hle a ni. National Highway Number 108 Sairang to Langkaih leh National Highway Number 6 Kolasib te hi tun dinhmunah chuan duhthusam ni chiah lo mah se sawrkhar hmalakna lungawi thlak niin kan hre rih a. Chutih laiin National Highway Number 306 leh 06 Sairang to Vairengte kawng hi kan ram kawngpui pawimawh ber leh lirtheiin a zawh hnem ber an ni a, uluk tak leh tlan ngamna tawka siam a nih theih nan hun kan lo pek pawh chu hnawh sarumin ni sarih thlariat 2025 ah lirthei chhuah a ni ta a, kawng an siam dinhmun te kan thlirin kan beisei a sang lo hle na chungin hetia sawrkhar berin tlan tir a tum tlat takah keini lirtheia eizawng pawl hrang hrang zawn committee te chuan kan dang lo va. Kawng chhe zual laiah te hian Black Hole Loader, JCB, mai duty tir lovin Excavator lian ngei motor tang te tanpui turin duty se kan duh a ni. A khuar apiang a hnawh khah nghal zel turin lung tam tawk inchhawp ni thawi bawk se kan ti bawk. Kolasib leh Vairengte inkar kawng hi Kawng a chhiain lirthei bungraw phur tan a tluk hlauhawm tam tak a la awm a, heng kawng chhe zual lai te hi NHIDC leh elin chak zawka a siam theih nan a hma la leh zual turin Mizoram sawrkar pawh kan phut tlat a, lirthei eizawng pawl ten Nawr zui ngai kher lova hma la vat turin kan phut bawk a ni. Fur chhunga helai kawng enkawl leh zelna tura hengte hi sawrkhar hian min hriatsak se kan duh a. Pakhatna, kawng hnawh nana lung sawrkharin a lei te A hmuna receive tu mumal tak awmin lungchhia nia hmuh mai theih ang te phei chu hnawl ngam turin kan duh a ni. Pahnihna, kawng chhe lai leh kawng tha lai hmun thenkhat a tuihawk luankawr mumal lo te hi. Kawng a tlo zawk theih nan mumal leh tha taka vil zui zel turin kan ngen a ni. Pathumna, kawng chhe zual laia chir leh lung inpawlh nuai te hi kawng a tlo zawk theih nan lung hlang chauha hnawh khah ni se kan ti. Palina, side drain haina vung te hmun danga paih lova kawng sira an chhawp zel zul hian kawng a ti tlo lova tuitling a siam a, kawngin a tlo loh phah avangin heng kawng sira lei vung leh chirh chhek te hi hmun dangah paih ni se tha kan ti. Keini lirthei eizawng pawl hrang hrang Joint Committee te chuan nili thlakua August 2025 thleng tlan chawlh kan puan hi kan thu a kan la din reng lai a ni a. Inpeih chiang lova lirthei an tlan tir mai hi sawrkhar inthlah dah zia leh thil an tih mai mai zia tarlan a nia kan ngai a ni. Hetianga rei tak tlan thei loa kan awm avang hian lirthei eizawng te hi kan tap tak meuh meuh a, motor lian tam zawk te phei chu tlan ngam tawh loin thla thum chuang ding tawh te an awm a, loan pawh rul harsa khawpin kan ding hial tawh a ni. Chhiah tam tak kan pek a, petrol leh diesel ah cess 2% lai min laksak leh bawk hnu pawha tlan ngamna khawp kawngpui tha min pe thei lo hi lirthei eizawng te kan rum a, kan tap tak meuh meuh a ni. Heng kan harsatna te hi min hriat sak a, thla thum tal chhiah min awl tur leh chhiah pek theih loh avanga interest leh penalty chawi ngai zawng zawng te ngaidam vek turin Mizoram sawrkhar kan phut a. Tin, Mizoram chhunga financial institution hrang hrang te pawh kan harsatna hrethiam a, an hnena loan la te harsatna lo siamsak lo hram turin kan ngen bawk a ni. Lirtheia eizawng pawl hrang hrang inzawmkhawm te Joint Committee chuan nili atanga nikua August 2025 chhunga tlan chawlh kan puan chu pawl hrang hrang leh Mizoram mipui ten tha taka min zawmsak avang leh min support na avangin lawmthu kan sawi a. Nikua, August, 2025 tlai darli atang hian lirthei tlan chu tih tawp, call off, a ni tih kan puang e, tiin press release an siam a. Pawl 24 aiawh hian Pu Robert Lalrinmawia, Chief Convener leh Pu Lalbiakhluna Rinhlei, Convener Secretary ten hming an sign a ni. Lehvain ni hi August nikua 2025 a ni a, hei vawinia hian Mizorama lirthei hmangaihzawng pawl pawl 24 aiawh ten Sairang tu Kawnpui inkara Mizoram PWD leh NHIDCL ten an hmalakna kawngpui siam hmalakna te vawiin hi deadline kha a ni tawh a, enge dinhmun thlir in a rawn kal a, tichuan hei kan hmaah hian Pu Robert-a lirthei enkawltu te pawl 24 aiawh Convener, Chief Convener leh ei pawl hrang hrang hruaitu te an awm a. Engpawh ni se, Pu Robert-a hi helai kawng an han hmuh dan te leh an hmalak tum dan te khawngaihin min han hrilh thei ange maw? Awle, ka lawm e. Hmasain chibai ule. Hei vawiin hi lirthei eizawng pawl hrang hrang Joint Committee ina tlan tlan chawlh kan puan nili tanga nikua inkara tlan chawlh kan puan a ni tawp ber nikua kha a ni a tichuan vawiinah hian Kolasib lam atangin an rawn chho a Aizawl lam atangin kan chhuk thla bawk a kawng an rawn en chho a Kolasib lam atangin tin Aizawl atangin kan en thla bawk a eh kan hmuh danah chuan. A hma te ai chuan a lo tha ve tawh ang reng a, that chu amaherawh chu a tir atanga fur hma te a enkawl a nih lem lo vang khan duhthusam tak chuan a ni lem lo tih a lang thei a. Amaherawh chu tuna kan awm lai hi mega food park chho kan tih lai chho kha a ni a, helai chho hi motor tan tamna lai ber. buaina lai ber kha a ni a. Tichuan hei tun hi ruah te sur lem lova rinai chuan an ti mam chho tha viau a, side drain pawh an hai tha a. Tin a piah lamah sawn petrol pump piah lamah sawn khawih lai mek an nei bawk a. A pawimawh kan tih chu heng side drain te hi tha takin tun ah hun lo kal leh zel turah pawh hian veng tha se enkawl tha se Kan kawng chhe zel tur hi a veng theiin a rinawm a. Tin, chu bakah chuan tuna kan dinna lai Mega Food Park chhoa hi lirthei phurina a rawn zawh chhoh leh chuan chhe leh mai thei dinhmun a ding tho a ni a. Chuvang chuan helai hnawh khah zelna tur hian lung te pawh inring sa turin kan ngen a, hma khan sorkar lamah pawh chungte pawh chuan ti tur a ngai ila. Tin, khawl JCB kan han tih backhoe loader mai ni lo deuh. Excavator 220, 210 tih vel tal te hi chu motor nawr turin awm thei sela chu a lawm ngawtin a rinawm a. Chuan hei vawinia khan an hmuh angin eng emaw chen chu khawih a ni a. Chutih lai erawh chuan sorkar lam hian tlan khan hmanhmawh em em mai a, ni sarih ah khan tlan theih tiin nimin piah khan an han chhuah tir a. Chumi an chhuah tir a chu A min nghak sela nikua tlan chawlh kan puan chhung hian tun aia tha zawk te pawh hian a tih theih te pawh a beisei awm a, amaherawh chuan nih tur ang a ni zo tawh a, khang an lo tlan tir avang khan keini lirthei eizawng lampang chuan han dan buai emaw han tih buai kan tum lem lova, kan hriat angin Mizoram chhungah ei leh barah te harsatna nasa tak a thleng thei a, Chu chu mipui lam tana harsatna han thlen kha kan tum a ni lova, kawng hi tha takin awm se tih kan duh vang khan tiang hian tlan chawlh kan rawn puang a ni a. Khang tlan chawlh kan puan chhunga harsatna lo tawk kan awm a nih pawhin in mi hriat thiamna kan dil a. Tin chu mai bakah chuan khami tlan chawlh kan puan chhunga Mizoram mipuite NGO hrang hrang te mitin maina min support na avang khan lawmthu kan sawi tak meuh meuh bawk a ni. Tichuan a nih leh tunah hian lirthei hi engtik atangin nge phai lam atanga rawn lut te hi ritphur lam te bikin tlan theih hun tura hi ruahmanna deuh te an nei teuh. A keini lamah chuan vawiin ni hi kan hun tiam kha a ni mai a, vawiin ni kua tlan chawlh kan puan kha a ni a, vawiin bak te chu sorkar lamin tlan theih tura an buat an tih chuan an tlan mai turah kan ngai a, tin kan tih lo chung pawh khan an tlan tir tho a, chu chu a dinhmun niin ka hria tunah chuan. Awle, a lawmawm e. Vawiin hian vanneih thlak takin Pu TBC Lalven chhunga Adviser to CM leh mla Pi Berili te leh official te helai kawngpui hi enin Mega Food Park ah hian kan tawng hlauh mai a, biang biakna ngaithla tlang teh ang. Aw hei vawiin ni ah hian eh Pu TBC Lalven chhunga Adviser to CM te Mizoram lirthei enkawltu Paul 24 aiawh te lo kal a Kolasib District lam lirthei enkawltu te nen helai Mega Food Park a kan inhmu khawm a enge kan pu te hian helai kawng Sairang chu Kawnpui inkar kawng siam mek dinhmun hi an hmuh dan te leh sawrkar anga hmalak an tum dan te khawi an inhrilh theih chuan kan lawm ngawt ang. Awle a lawmawm e nia hei lirthei eizawng pawl te in zawm tawh khawp mai a ah chutih rual erawh chuan hei sorkar in theih tawk tak meuh meuh a chhuah a company lam te pawhin hei hma an sawn viau a chutih rualin state PWD department te chungah lawmthu kan sawi tel duh a ah. Helaia thawk ngai lo tih takah company te chu han haihchham leh han buai nak nak pawh a awm a, chutih rual chuan a material te a khawl thleng pawhin state PWD in theipa tawp tak meuh meuh chuin hei vawiin thlengin a han pui a. Kan hmu a, hei a lirthei eizawng te ho te pawh hei kan inhmu zak zak tawh a, min rawn vilpui reng bawk a sorkar pawh a sorkar ang pawhin tihian nitin Kan la feh chhuak ve a, a minister te, mla te ah helai hi kan ngai pawimawh a ni tih kha mipuiin min hriat sak se ka han duh a. Engemaw chen chu siam that a han nih tawh rual hian a bik takin hei helai mega food park kan ti mai ah a tlem a chho ul deuh leh tan nasatna ber te pawh ah hetiang dinhmunah hian vawiin nia chuan kan han hmu thei a ni. Amaherawhchu ruah an tlak tam a, engemaw han nih hian zan khat thil thu ah ah sawi ang dek dek hi ni lo tih chu kan hre theuh awm e. Chutih rual chuan hei ah side drain ngaih pawimawh an ni chho va, drain te pawh lehlam lehlamah hei kan hmu vek tawh a, clear tha tak te pawh a awm a, amaherawh chu enkawl zui ngai tak meuh meuh a ni tih erawh chu hre tlang ila. Chutah chuan a sorkar ang chuan a PWD Minister te pawhin theipatawp tak meuh meuh chhuahin hei min chah mawlh mawlh reng a, mahni an zukal a hmunah te pawh an riah chilh a, khalai kha mipuiin min hriat sak sela kan duh ber em hi a la tha lova siam mek a ni a. Chuvang chuan lirthei neitute, a eizawngtute leh kan sumdawngte pawhin min hriatthiam ngaia chu dan awm a awm a. Hei hi erawh chu sorkarin strict taka a kenkawh zui a ngai dawn a, a bik takin ih Kan sawi khawm ang a, hei kan Chief Minister te pawh vawiin lamah a rawn haw dawn a, chungah chuan metric ton 25 chung lam hi chu helai kawng hi pal tlang rih lo se tih kha thuphunga kan han sawi ho na a ni a, chu chu a dan awm sa a nih kha kan hriat tlan kan ring a, kan kawngin min zo rih lo va, eng nge ni lirthei tanga kan buai tawh lohna turin vawiin nia kan phak tawk leh theih patawpa kan chhuahnaah hian a hnu leh zel chu la sawi theih ni rih lo mahsela Tun dinhmunah chuan eng emaw chen hi chu lirthei phur kan han en a, hei an chalan te kan han en a, ke sawm nei chin te kan han phal lai pawh khan ke sawm nei tih pawh kha lo inang lo va, cement te an rawn phur a, rod te an chalan kan han en a, bag zaruk sawmruk phur te an awm a, bag zaruk chuang phur te an awm a, metric ton 30 chuang metric ton 15 phur turin a let ai tam tam te an han phur hnawk hnawk takah kha chuan kan kawng hian A tuar leh zual tih chu hei kan mithiam te tin leh NHIDCL te pawh an niang Highway Authority lam atanga Supreme Court judgement order te beh chhanin inmawhpuh tawnna a thlen tawh lohna turin dan hi a theih chen chenah sorkar chuan kenkawh zui a ngai hle tih kha vawinia kan han sawi duh chu a ni e. Chuan sir i zah awm deuhna zawhna pakhat lek driver lam dil thei enkawltu lam rilru atangin hei ti hian loan pawh rulh theih lovin kawng chhiat avang hian thenkhat phei chu thahnih chuang ten ding tawh a ni. Chulaia chu mahni lirthei enkawltute joint meeting ah pawh khan resolution ah khan a tel niin ka hria a. Loan te hi inngaihna thiam dan a awm em tih ang chi te leh khilai white bridge ah bank te khanin han inhriat thiamna awm thei sela tih te kha a awm ta. Khalai khan sorkar angin eng nge hmalakna in nei em? Kha chu official resolution a nih chuan sorkar lamah pawh an la thlen ngei pawh ka beisei a. A concern minister te an awm a, a ngaihtuahtu tur an awm a, vawiin nia kan rawn kalchhan nen tlemin an inpersan deuh a, kha kha chu comment pek thei kan nei rih lo a ni, vawiin a local ten thuneihna kan nei lo. Eng pawh ni se lawm awm e, inkawmna hun tha tak min pek avangin i chungah kan lawm e. Aw le, kan lawm e keni pawh. Kan sawi tawng khan Pu TBC Lalvenchhung hi mla Pi Berili leh Mizoram PWD enkawltu official lam engemaw zatin an rawn tawiawm bawk a. Lirtheia eizawng pawl hrang hrang aiawh hruaitute hian an eizawnna kawnga kawngchhiatna avanga harsatna hrang hrang an neih te an lo thlen nghal a. Heng an ngaihmawh zawng leh an harsatna te an thlen zawh hnu hian hmalak zel dan tur te an sawi ho nghal a ni. Even if it is private, especially the branches, सीधा कट कर दो बाकी देखा जाएगा ठीक है ना उसको जल्दी कर लीजिए सर उसमें एक चीज है सर बाद में यही सुना है सर फॉरेस्ट वाला आके हमको बोले कि आपने बिना किसी Oh, you have done that. We are in one. Just, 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 just give that कि मेरे पास आने के लिए बोल दो वो भी फॉरेस्ट देखा जाएगा cannot we cannot compromise on what is required here. बहुत पेड़ पड़ा है कंटिन्यूस स्ट्रगलिंग है उनके पास पैसा बहुत है 39 से सारे कंप्लीट हो गया टिकटिंग ओके तो 39 का तो उसका उसका उसके बाजू जो आगे कंटिन्यू करेगा उसको जल्दी कीजिए इसको इस्तेमाल करें ठीक है ना जो धूप का एक दो दिन का जो धूप है इस्तेमाल करें उसको थोड़ा सा नहीं सूखने से तो Kal lehna tur zelah khan zawk a na tun dinhmun ni loin chhunah lot a nih chuanin lot a chhuah khanin ni thum li a nih hi chuan Pathian zara tunah khan thawh an tih theih hi chuan. Chhunah pawh khan continuity tur chuan a awm thei pawh kan beisei a, hei a stretch a awm tha a, amaherawhchu chu police lam te nena coordinate ngai a nia, heti chuan an ni kut a muk chauh kha a ni bik lo a. Helai helai hmun pawh hi tlema ruan tlak deuh chuan hmun buai a chhuah ngei ngei ngai motor in pek thei lo kha a ni. Chuvang a nia, chu chu nia stoppage point a kha awm a ngai ta a ni chu. NHIDC leh PWD hi an hna enkawltu bik tute hei an ni hi an hna diltu ah dah in nei em? PWD bik atang te chuan AC highway a awm a, helam a Kolasib division atangin EE ho in an ho bawk a maw AC pahnih a hmun an riak bawk a hei an hna kal chuang pangngai hrim hrim ah khan monitoring a monitoring a zawk a taka kha chu highway division an awm a kha kha chu incharge chief engineer in a ho sa tih kha chu hriat ve ngai a kha kha chu a continuity a chu a sorkar ang pawhin a alert tawh a amaherawh chu lehlamah engemaw chen chu min hriat thiam ngai a chu Right of way issue te a awm a, tin a kut thlak tu tak tak ang kha sum leh pai min pe duh bawk si lo a ti tawp mai teh ang heti zat emaw te chu tih chiam a kha theih loh chin pawh a awm thei a, amaherawh chu hei lesson learn niin ka hria kan zir chhuak tur ah khan ngai deuh a, a enga pawh ni se la tuna kan lei bang a te pawh hei tuna mi heng lai te pawh hi PQC a thlak vek turin kan han ti a hei an han ti zo se la, tunah hian 2.5 kilometres vel ah hi chu PQC dawl vak a tih turah khanin a tel thei ang hei a contractor pawh a awm a. Contractor te leh sapa te pawh hian buaina te a lo awm a khatiang zel kha thil rel lo chu vawi khat then leh kan tlai pawh a ni thei a, a vawi khat a serious tawh hnua ruah sur reng kara hnathawh kha chu inhriat thiam ka ring. Behind the scene hi awm ve lo thei lo. Ni tawh lo ang. Working season, working season chu kan utilize a, hemi bad stretches bik ah hi chu work schedule Just prepare, just prepare the work schedule 48 hours. Chuanin इसको जा जा स्टेज है ना पीपीसी वाला एसपीसी ने इधर working hours working season का पूरा इस्तेमाल कीजिए नेक्स्ट 4 मंथ्स में इसको proper work schedule बनाइए यहाँ से वहाँ का इधर at least one way each है ना तो दोनों तरफ से अगर ये कर दोगे तो क्वांटिटी से keep on reporting ठीक है next I think you have to tunah hian chuanin kan rawn kalna thinah khan a rawn that deuh pur vek mai ni chu chu hei bak hi chu tih ngaihna tak hi a awm lutuk lo a tunah chuan. 600 meter PVC ah hian grader te pawh kan han ti leh ang a grader a a diak thei ho hi thei tawp a lei chhuah zel a khawtin chu chu a awm zia chu car car thei khat vel te motor han tlan leh ta se chhuar leh dawn ta a ni khang tiang kha lung lung inchhawp lawk dan te kha a awm thei a अभी कितना बाकी है उधर का बालाजी का Just try to lift it as much as possible. Sure. यहाँ पे जो जहाँ available at least you have to just lift it. Don't stop it. ठीक है ना? Supply आना चाहिए, रुकना नहीं चाहिए. Supply should be there. And after बाकी जो है, you have got the machinery, you have already mobilized everything. ठीक है ना? तो बाकी if you are insufficient of manpower, you can ask for the PWD, you can ask for the यहाँ दो BCP है. है ना कमरा मोरिस का भी है यहाँ मेन पावर है जो थोड़ा सा एक्सपीरियंस अगर आपको मिल जाए अभी Kenny is also here he is well conversant with the local so basically there is nothing to worry about it who can him see him ani hian deputy manager ania hei an ni pawh hi an in mobilize nasa ngopa atanga a contractor ani hi ngopa lam atanga rawn chhuk khan ania helai thil thil kan hmu tangin thil kha ngaihtuah a chhuak thar zel a thei lo a ni maw tuna sawmi lai atanga lung a rawn lak pawh chu crush a nih loh vang khan binding chu a tha dawn lo chiang sa chiang zawk ang maw saw saw khalai void kha tam dawn a khalai inchhung. River bend material ah chuan a balu deuh avang sawn a lei lo deuh avang sawn a zia deuh kan han leh si a lian sa chu hman tla lo chu chu temporary measures a ni tih kha min hriat thiam pawh a ngai a a khua fur ruah tui tam lua a awm lem loh chuan a zia ve tih chu in hmu vek a mahse zan khat thil thuah hian Eng nge ni? A ngaiah kan lut zing a. Hei helai chho bik te phei chu ni minah kha in hre vek a, a pangai pawh hai khawk leh vek a nia, thar a lei leh a nia, a sub base atanga lei that leh a ni heng te pawh. Khatiang kha nia hna hi hau tak ve em em a, mahni ten appreciate thiam ang a nia manpower a kha han tih chiam a, awmze nei lo chin a awm ve bawk a. Kan awmkhawm lai ni bawk a, media lam chuan awm bawk a, keini lirthei hmangaih zawng Joint Committee atang khan thil an sawi lawk ta ila. Saberin hei sorkar ah pawh lawmthu kan sawi duh a. Tuna kan movement hi sorkar a do a hna tibuai zawng emaw kha lam kha ni lo tih kan sawi thin a. Engtin nge hna chak taka kal thei ang, tha taka thaw a ni thei ang tih kha kan lim bik kha a ni tih kha a sawi nawn leh duh a. Chuan tuna kut inthlak chinah pawh a lawmawm kan ti a, amaherawhchu kan heng kan weather condition ten a zir lo a, inchhuahna ah khan lawmthu kan sawi a, amaherawhchu chulai chuan induhthawkna tam tak chu awm tho mahse keini nili atanga nikua Hun kan pe chu kan tih laiah khan duh ai kha inhmanhmawh deuh em aw kan ti a thung a na. Ni sarih a tlan tir lo khan nangni pawh kha inhnawh so in thil a kal lo thei ta lo a. Vawiin te kha min nghak sengin vawiin te kha uluk in uluk leh zualin nge ni hahdam deuh zawk pawhin ti leh ang a thawktu tan pawh han ni thei se tih kha chu kan duhthusam a nia. Amaherawhchu sorkarin tlan thei tawh e inti a tlan kha chu kan pawm vek a. Va dan hei kan tih laiin tlan an tih tih a lo dan buai loh kha chu kan tum lem lo a ni. Hei tunah pawh mipui ten min hrethiam a kan hmalakna pawh engmah tumah phun nawi loin min support zawng vekin thil a kal niin kan hria. Khangah pawh khan Mizoram mipuiah pawh lawmthu kan sawi a, tin department PW department chungah te pawh lawmthu kan sawi a, tha takin in vil a ni tih hi kan hmuhpui chauh a, in hah hle a ni tih hi kan hmuhpui chauh a, kan lawm tak meuh meuh. A ni, tin in kal leh zel turah pawh tang sauh sauh ang u, kan Zoram hmasawn atan hian in sauh sauh ang u tih kha kan rin bawk a ni. Enge ni discrimination ah min ngaihsak lo ula, Mizo motor hi chuan khatiang a load over vak kan awm lo, hmaikhur pawh lo thei loh avangin mamawhna avang zawk khan an overload ve a ni. A pawi zawk erawh chu hnam dang motor kan ram a chhiah pe bawk si lo, rawn rap chhia phak in kan thut a ni. Tih dan tih dan ngaihtuah ngai a, khulai chauh a ni lo va, Bairabi tang pawn an rawn lut leh tho an rawn ti si a, leh helai tanga rawn luhna hmun hi a awm a, khulai gate pal hian Khilai Sairang Old Bridge Khilai an rawn thlen tawh hnu ti kha awmzia nei lo, ka intir khan awmzia nei lo, it doesn't commensurate. Rah tur khan rawn rap vek tawh. Aw rah tur khan rawn chhe vek tawh. Penalty awm lo khan a dik thlap khan kal kal zawk sela chu chu tum phut ni lo maw Khilaiah khilaiah an rawn rap chhiat tawh hnu tih kha a dik tho na chungin school naupang pawh a tihsual hnu an hrem khan awmzia nei lo. ve tho a na. Let's see. With bridge velah te hianin sawi hi awm leh thin a, pawisa insiam remna intlang tir ang chi te kha Tunah hian video video surveillance hi live feed hi director office a awm vek tawh a, baby zawng hi chu kan han strict tan chu a ni a, director pawh kha vawiin kha tlan tha mai thei a, then rawh kan tia kha kha khulai kha chu transport ah khan MVI leh an ni chauh ni lova a gates kan gate zawng zawng kan kawng tan theih tawk kan chhuah lai kar hianin Sum lak nuna kan lo thlir kan kha a hlawm ve ta. Kan tum ve tih hriat a ngai a, awmzia ber chu eng nge ni sawi na hun a ni ang ka hre lo a. Khulaia an lo thawh ve din den avang khuan Police in motor sangkhat an register a, Supply chuan zahnih vel an lo register a, Commerce chuan sawm te an register a, Gate khu ti zat awm si a, khawn MVI ah hian zahnih thum bak an register mai. Taxation ah Takngial pawh khan around 500 maximum 700 a pel lo dan. A awmzia chu kha khan a tih takin tuna loan a thlen Khatiang kal khan ka in hriat ngai a, chu chu nangmahni pawn min pui thei ula. Khatiang malpractice emaw corruption case a ni emaw gate tunah hian gate khu An sawn nual ang. Umm helai tui fim deuh te hi luanna tur hrelo te kha an nia hei hian an luanna tur hmun turah khan han luang se kawng a tlo deuh ang an duh duh nan vak darh a tiang tui ho hi maw. Tichuan hei side drain te an siam a mahse hma sanghnih 24 kan sawi tho kha a ni helai hi helai hi nawr fai nih hma chuan kawng a tlo lovang kan tih kawng lai luang dur dur kha a la ni hei a intlak ang a thianghlim riau helai tui te hian a kalkawng tur an hriat chian hunah. Helai thlau kawng pawh hi tlo ang. Bahut din ho gaya na abhi excuse banane ka matlab bolne ka time nahi hai theek hai. हम लोग का इतना गुस्सा होता है क्या करेगा उधर में गाड़ी कितना कितना रुका है उधर में कितना कितना रुका है उन लोग को उन लोग को हम लोग को मानने से क्या करेगा इसलिए जल्दी इस, इसका जल्दी क्लियर होना चाहिए आप लोग का गाड़ी है क्या अच्छा कितना दिन इधर में रुका है हमको जब से अपना तो ट्रेलर गाड़ी है क्या हाँ टेलर गाड़ी अच्छा बंद किया तो हमने पीछे रोक लिया हाँ क्यों हो गया अभी तक Helai hmuna lei tawlh vel contractor tena an khawih chhung hi How how long how lirthei enkawl waiting for tur to clear all these things? pawl hruaitu aiawh teng te hian No, it's not a two days. khawih rei an ti This deuh a ni. happens long time An back. thin an sa ve deuh phat a nih hmel e. There is a A tuar tuan nia a dem pawn dem awm loh viau mai. But if it, if it, if again it, to again it's sliding. Contractor Yes, lam it will pawh come a because insawi it's a fiah hill. viau a. It's a hill. Amaherawh It chu will come thil down. awmzia te Next day, clear it. a inhrilh What fiah is the problem? a an sawi No fiah hnu problem. chuan Already machine lungdam working this takin side. a intha then leh ta. Any any precious item, Ani. any precious stones inside. Already this is already clear, है ना? Then only this one See, portion, this one. Down down there also last time you, you make it, isn't it? Now But- what, what is the situation now? What- Because because you're not clearing, you're Yeah, not this one- maintaining the side lane properly. This So one, your your own works already damaged by your own negligence. No, no, this one of 2 days is completed. Okay. You should have you should have cleared long time back. We came many times. We've seen like this only. This is today is the only time we are seeing small progress. आज में clear हो जाएगा ना आज में clear अभी already almost clear ही था अगेन स्लाइड हुआ Arey, it will slide down again. So you have to maintain it. किया ना ये boulder big size boulder ना मशीन नहीं कर सकता ये ब्लास्टिंग किया है इसको अब इसको फिर रिमूव करेगा आज देखो इसको- ये ये- आज ये क्लियर ये करेगा रास्ता मतलब ये पानी का कारण से नीचे में कितना इसीलिए कितना actually- कितना तकलीफ हो रहा है actually मुश्किल हो रहा है मेरी बात सुनिए। ये बात बिग था स्टोन ये मशीन से उठ नहीं रहा था एक्चुअली इसको मैंने ब्लास्ट किया है अभी 2 डेज पहले ब्लास्ट किया है ये पूरा जो है ना इसको हम उठा के अभी फेंकेगा Vawinia lirthei enkawltu pawl hrang hrang aiawh te hian Sairang tu Kolasib dinhmun te an thlir hnu hian an thil hmuh dan leh hmalak zel dan tur te sawi hovin meeting an nei chhunzawm nghal a ni. Mizorama lirthei enkawltu pawl hrang hrang 24 aiawh te hian joint meeting-a an lo pass tawh angin vawiin nikua thlariat 2025 chawhnu Darli atang khan Mizorama lirthei rit phurtute a chhuk a chho a tlan chawlh an puan chu an tih tawp tak avang hian Mizoram chhung leh pawna lirthei enkawltu pawl hrang hrang te hriattir nghal a nih avang hian kalkawnga lirthei tangkhang leh Mizoram pawn lam atanga Mizorama bungrua rawn phur lut tu tur kan hmuh ang hian Kawnpui chu Vairengte inkar lama lirthei tangkhang te chuan Aizawl lam panin an bungraw phur te an phur cho chho nghal a. Hun rei lo te chhung hian Mizoram harsatna tam tak pawh sutkian a nih beisei a ni a, kawngpui pawh tlo zawk leh tha tha zawkin kan nei thei thuai turah beisei ila. Engpawh ni se kawngpui tha kan neih theihna atana mitin hian rilru ngaihtuahna seng ila, indem leh inpumawh mai lovin kawng tha leh kawng tlo kan neih theihna atan pawl e ni emaw, NGO ni emaw, politician kan ni emaw, mimal tin pawhin theipatawp chhuah tan la turin theipatawp inchhuah tlang sauh sauh teh ang. Awle, ka ti zawng kha tun tuma Sairang chu Varentin kar kawng dinhmun te leh hmalak zel dan tur te leh hmalak mek te kan thlir ho tlan thei chu ni sela, tun remchang hmasa berah lawmna kut ding lam chibai nen kan inbuk thuai thei tur a i ngai ang. Inzavaiin mang tha. Muttui leh vek phawt u le.